pawh hi knife angel an tia hei ami an kum ni chung mai he sculpture he lim hi chemte mai ni lo chemte hrang manga siam ania chuan an siam chan tak po UK mun chunga night crime tam lutuk no pangte itiang crime lo vela alo re thaina turin ti ania chuan hei tun tuma hian itiang hianin lim lian pui mai artist Alfie Bradley siam hi hian slawa po Borough Council of Slawin tlakatan tiang chu hianin hei July te no pangte novel fuina atan hian da chuan hemi tlakat nuai hian hmun danga an son le don ani kong le lam taka chuan an architecture le sculpture hrim hi aro puia amara chu hela le lam zong pathiar chuan crime tam lutuk reduce na dana thil ti ne wangin alung chia thla ka ti thai pawh ani chuan hela ma hian hei school le novel an pasot son stadium ballpark stadium ania chuan hei amula hian secondary school ampoka so tlama son chuanin secondary school no pang te poina nitin hemi thlaka chunga an mu thein turin hian zirlai te abi takin young people tana and thalai zirlai no pang te ina an yenga zirlai an lak thein turin chem ma in tha hi tam me me cheme crime rate tihhniam tur chuanin helai mona hian lian pui mai hianin thlakatan ta hianin anda ani chuan school no pang mun sang pin helai mun hi arin tlo tu te anaya an chuan hei helai mona hian tiang hianin mun poimo ni pa formin ni chuan sculpture as tianga sculpture poimo tak mai mu tu om hi youngster ho thalai no pang ho tan po silai poimo tak lak thein tu ani hetiang hi chem ilo in tha na thi te ania hei an no pang maya chen te hi chu kumtling lo te teenager tamzo kan nia tiang chuan helai muna hian no pang zok tena zirlai an lak thein turin tiang hian helai muna lim lian pui mai chem vek nena lim siam hi ti hian anda ta ani zirlai no pang zok te fuina thatak ani thein turin hian da ani chan he ta henan thil ziak te le an lovel le khaziak tam tak mu turom buka tiang hianin hian security in veng tak boka tiang hianin etian en mai chuanin aro pui viu wina langama sekong le lam taka chun along chiat thlaka etiang thil te da an ngai ta mai chu along chiat thlak tak zat ani heng zong hi chem nuai telh da khoma siam ani en khanin kumni chung thil siam nan hian kumni chung hun senani sang ni le som pasari chowel khanin siam tana sang ni som pakwa vela hanzawa tiang khanin siamtu hi artist Alfie Bradley ania ichuan asan zong hi fit som ni le pasari ania ichuan 3.5 ton ani ichuan hemi anglo hi the British Ironworks Centre anglo tanga an siam ani
a design to ero chu Alfie Bradley ani knife angel san lama lai chi hrang nei na tia alam na tia yan knife crime tam lutuk mai big takin tle roll thar te siga knife crime tam lutuk mai ti tihhniam na tan le ti top na tan yanin artist Robert tak mai Alfie Bradley an yan so chemte le velte lama tuna an siam ai chemte telh chem asing nuai telh deuh tha ami chem bang hianin lim hi siam ani the history, national monument against violence and aggression. Yeah, the history. Yanin siamtu and young people. I think again they roll thar the bulbal they fuck note. Big takin at the tualthahna thilhriam this one yan in to na kan bong yan crime rate te yama titla ka pamten turin yan crime midnight crime tam na mun deuh ani kan han ring phat maya yan suan chumi hmun achun hrang UK hrang tiang hianin an display ya an huma tiang hianin roll thar zawk te naupang school naupang thlengin primary school tiang hian chhut lama phei chuan helai hian zirtir tu ten wain chem wanga nun na chan ta te tam tak nom sian tele tam tak vel history novel tuna thilhriam meka ami ti top ani thai ata na pala na kalpui tu velte yan answer lai te until fi in yang yanin crime alo re thin tu in campaign was second boka it's one in Islam yanin Islam Borough Council in Atitan ilai di bawah suan santo itu lah yang jadi tahun itu ber batang pelok ya apa ini kalau dalam tempat suan thil sculpture lim ke ropui tak ni rualin crime lam ne na kung kai thil te ania bangin awat no le ya suan so thilhriam mek te ania bangin police so thilhriam mek te ania bangin right I choose na mai tak jelai mai tak tan cham tham te share te mutan te til ni si website te per ko tam tak ma ne so ma ke din ke tai kan ba ma san na te yet tak tam tak to ba
nó bằng tế anh nhỉ chân chân tế roll tế cái takin roll thar tế roll tế anh tama không mấy hạt tiền xíu cái takin tế roll thar tự nhiên anh yên xuống thấy nhất tế alo thêm ta có vàng lại lâu vàng kia nên thiền và bị hẳn tualthahna mấy tế alo awesome ta cho mình về na tan xuống hết next generation te no pang te yang tangin sirlai no pang te tangin te hain sirlai poi mo takatan an man te man ten turin tak an again till we boss ni kong le lam taka chuan an architecture and sculpture lim hi aro pui khop maya yang song so chemte ania dan the su satsan chemte pon ya chemte sang mai samurai chem thangin yang yanin police constabularies somli le pathum chuang me atanga an lak pho mania heng ho bi attend to chu a crime chem depo thu te ain sia ta thena chuan kisen lakai an tihreh ta lo depo thu ain sia te pokani Enoch Azazel karutan sirlai poi mo tak lang en token le crime rate thilhriam thilzum chem hmanga nai crime rate lo tak yam ten turin yang yan lim poi mo tak le lo pui tak mai yang yan siam ani chuan helai hmunah hian January pachung tinia helai hmunah hian an display an lo an dah chuan a bulah hian police te pun an venga hian helai hmun hi sports center ani mai baka solama sawn higher secondary school omboka tiangkhan tha pik takin thalai youngster ho hemi thalai thisanlum rualvel som teenager ho atiang ho som panga som parukham teenager ho ru pulpal nanai mumal lo ho tan khan helai yanin dian lo display lo huwa iswan chu mai pa ka teenager mai pa ka naupang zirlai school mun sang tang point helai mun hi an lo tlo a iswan he thil he limatang hianin zir tur poi mo tak mai yan zir thai turin yang hian helai mun a hian lo da ane an en reng po hian alim hi arab tak zeta chuan thuma salama kan soitong khanin chem vek manga siam ania ramchangkang hi crime tam em maya chuan sualna depo sang em ani ti kha kan chiar thin kha atakin kan mu tiang te han mu hian kong lam taka chuan a ring chiat thlak em maya chuan heng
te hi kei ni zo fa te pun i zirlai lakna poimo takatan mangthiam thinila a thaviawin arin amani abik takin nule pa ten kan fa naute kan en kol na zona hian tuna kan soitak teenager le naupang chia thala thilhriam lote kan en kol dan chungchanga po kan film kho pui le apoima don ni in alang Enoch portrays Azazel tini hemi represent limina represent chu the knife angel tini heng hi ai an filter le lo te here yeah so on tena here respect humanity peace the yeah yan the koi bon tak te ta in tar ko ba ni te little rules I take to see him big the kin hey chema in vi na crime he young people in mai thlai ya in tam em maia Mizo na son sumia an rate crime rate te alo tihhniam ten tura thil hi malakna kalpui ani the knife angel ini the knife angel ma hian kan dinga the knife angel anda chan tak mai chu knife crime tam tuk an reduce thainan tan tihhniam thainan tan siamania chuan England and Wales statistic and chuan nikum le masa te pawh khan vai belin mi zanga chuang in nunna tualthahna a thlenga nunnan chan ti thu te ania chuan nikum masa khan mi zahni le somsari te me mai nunna an chana chuan nikum lama khan zahni le somthum panga yang chuanin knife crime thlen san lai per hianin kum som chunga an strategist te an en hian lungo oi lo le a lung chiat thlaka a thlen san lai berin mi zahni le somriat pakhat tualthahna a thlenga thilhriam thilzum chemhanga tualthahna chi kha chuan ta alim boy ei chem veka siamania chuan thumasalama kan soitong khanin artist ropui tak mai Alfie Bradley le British Ironworks Centre tangkoptena an siamani chuan crime tihhniam natana knife big takin knife crime tihhniam natana an siam ani hian zirlai thenkate pui thangtharte mu thai to te in yang hianin fuina thatak ani thai bai sein siamani helai hmun alo thleng hi kongle lam takawa chu chuan crime profile san na hmun dewa hian UK hmun sang tlo kwal dona chuan nga slawa lo thleng po hi kongle lam taka chuan alung chiat thlaka helai hetiang
crime knife big takin chemhriam thilhriam hmanga in tualthahna yanga a thleng hi apoi thin tak zat ni chuan tuna kan hmu hi the knife angel tenia Vapual Azazel Vapual tia scapegoat kel an chua thaleran chua kami ka represent ne antia hi an mani na chuan chu Enoch portrays Azazel the in website ten kata chuan an ziak bawk ani hian zirlai no pangzok te mu thei turin hian mun wal au tak mai da school St. Joseph's Catholic High School ania chuan chun helma han secondary school sports center chuan pa chuan hei mun hi arbor park tin ko pok ani yang helai mun out tak me zirlai no pangte tam takina an mu thei tu te in thilhriam hian zirlai poimo tak tak te zir chua thein turin yang hian an no da ania no display dia takin no pang zirlai athalai rol te engma bulbal nei lo thisen lum rol te na tualthahna thilheng alo tlak zel fen turin he thil hi tieni ti kha banan soinon le tu ani lo me le hei tuna kanom na mun hi the knife angel tieni he thil hi chem chi hrang mai knife chi hrang manga siam ani anti chan tak ber chu hemi youngster ho abik takin education an pek ten tur tein le no pang zirlai no pang te poina helai muna hianin anron hmuwa helai tangin zirna tam tak te an lak thein turin ani achan chu UK chunga hianin knife crime hi rate hi sang em maya chumi a rate chu anti an reduce thein turin helai muna hianin no pang zok te na zirlai poimo taka an lak thein turin helai mun hi the knife angel hi an lo da ani hi kha kan an soitel duwa ni kum chung po khanin hemi knife crime hi atam em maya chu voinia hian hetianga an lo da chan tak mai yanga kan hu ve thei hi zirlai poimo tak mai lak phana tan man kan tum theu don ni hi kha kan an soitel don ni kan no me